tui fin riat mun pakhata hian long captain le akru te chuan sanga hi an lo man me ka an sangha man na len chu han pot chuakin sanga an man tam tak kara tang chuan thom dang lam tak mai hi aron chuaka captain le akru te chuan chu thom chu makan ti in ati hlau thei hiala thil thalo thil hlau mani ngei ringin asilai chuan alo tin ngala sangha kara tang hian thil nung dang lam tak mai hi tre ruai chung hian aron dak chuaka long captain chuan chu thil nung chu alo kap ngal pop maya asin churun in thlakin zan reito jinglam dar khat vela hian he thon thua achang tu pa ber Barclay phone chu aron riya rang takin phone call rong kal chu achang ngala amut na tang chuan tho chukin afanu kirbi I kai tho tu chuan arum chu apan zui ngala emergency thila rang taka ache chu angai dona Scotland ram chunga oil na sataka alika wangin Barclay chu rang taka kau alo ni mela kirbi chu anu te chen na lama chuan anda masak zet phot angai dona heti lai hian sergeant chakri chuan amotora chuan alo ngak ren towa kirbin thla zo nu chuan an mok takin anin report na tur lampang chu an pan zui le ngala sergeant chakri chuan konglaka chuan Barclay bula chuan Roger Travithika yo otura kawani thu chu an hril non lea Scotland Roger chuan mission poimo tak mai ane awangin a IO substitute turin Barclay hi an lo kowa anin report na tur hmun an vathlen chuan General Austin a hian lom tak chuan alo muaka hlimhlop bol tura kal khom an ni lo bok nen an boruak ton mek chu arit roviong maya an nu rewak lawa chuan thlona chuan chuangin atu jingdar kopma in kabrera mun chu an thlen nge angaya chulai mun atang chuan mun wal taka thingtlang kho pakhat kala escondidan ti mun chu an pan le donani a khoi ve tur tablet an pek chu Barclay chuan a password chu a chudik ve thei ho lo maya a sir le lama thu sipai pakhat corporal pip chuan a tableta video pakhat chu lo entir ve in chuta chuan tuipui thil nungmak tak mai a thon tu tran tira thil lo lang ang chi kha alo lang ve a silai han puak thom le mang ang taka au thom te po chu hriat tur om tel boka kumsang ni somni dei to khan Barclay hian agent Roger ai hi voi khat alo auto boka ani nataka chuan Barclay hi mipa ngai ve mai grade 10 civilian transport tlak ve mai ania voi khat clerical mistake awangin Barclay chu agent Roger ai autura thlan ani phata ni Barclay hian sipei lampang thil engma hriata nei lawa telve tura kawani wang chawa kal ani ber mai kabrera hmun an thlen chuan an kalna tur khua chu helicopter chuan manmo tak chuan an pan le ngala escondida mun an vathlen chuan sipei kolnel hian lo ngakin in pakhat uluk taka an ven chunga hian a hroi luta in chunga chuan a thon thu tran tira long captain ina aka hlum tak thil nung dang lam tak kha an lo khaya an mission chu oil bua wanga kal hi an lo ni reng lawa e thil nung dang lam tak wanga kal hi an lo ni zo ka han en mai po chuan thil nung satli ani lo ti chu a chiang veong maya a pi na tang chuan mi hring chu ang ve hle maya ma se mi hring nen chuan danglam tak chu ani le loi sia scientist te soidan chuan heng thil nung te hi mi hring te ma dei towa he khovela lo to an ni thu chu an soimo maya sipai how tu pa chuan chu thil nung danglam tak chu homo akwa ni thu le scientist te chuan homo spondal erectus an ti thu te chu an hril fia vele chonga tuipui chunga mi hring ngonga tang chuan scientist te chuan tui kep lung danglam tak mai hi an la chuaka sipai how tu pa chuan scientist te he na chuan tui kep lung chu a omna nga ya da le ri tur chuan lo ti ya scientist te le sipai how ten an chu san nu chuan tuimi hring an khai pa bula chuan vakal na in uluk tak chuan a ena zana entirnan catholic khauti ang chuan an ti ya sipai how hian tuipui kama hian monitoring equipment khol chi khat mang hian translation palsu an lo thon chuak me ka apit chu asan ema wang chuan Barclay lu te chu a heido ti hiala tuna chuan translation palsan the chu a chan na an ngang ri don ani zanaron ni chuan midang zong te chu mu in corporal Morgan le private Abdallah te chu an duty thung dona inti harnan coffee te chuan INDONA Morgan chuan ti palthil thu in ano chu thlawa ma se chuata chuan apil ta dei maya an omna chuat chu quicksand ang mai chuan ron nemin tuite chu aron tlinga Abdallah chu nuilama tang hian pottu ti hriat tak hian
adin na tuya chuan a tawt lut ta zel maya Morgan po chuan pui han tum veu ma se reilawa Abdala chu a taksa pum pui mai chuan a na tuya chuan apil bau zui ta ni Corporal Morgan po chu a hlau thong hle maya manmo tak chuan an ho tu te chu a radio chuan an be nga la ani po chu reilawa a na leya chuan apil bau zui ta ni an nu rei vak lawa chuan chu tuya tang chuan tui mi hring kan tiang kha pakhat hi ron zuang chuakin an man mek an thian pakhat chu arun chan chuaka tuya chuan a liat pui le nga la leituya run chan tir tu te hi tui mi hring ten an thian chan tum na na an thil ti vekani ti chu in hril non ngai lovin a chiang veu mai alam ria wang chuan sipai ho chu containment room a chuan an rong kal khoma captain pa chuan colonel hne na chuan an thian te pahni le an thil ven mek chu a baudei thu chu an report nga la magdeu main a maloka chuata tuitling vek kha tuna chuan a char le vek towa thil khleng lo ang mai chuan a le to ni Barclay chuan chuata cherchan ve lo pil chu han pot phoin sipai dang te chuan an chevel chu an endik nga la colonel pa chuan radio mang chuan sipai bo pahni te chu bek po chun tum nga la an radio ri chu nai taka tanga run chuak ani ti chu an hre thei nga la thom ron chuan ani an riat an na chuata chuan uluk tak chuan an beng chuan han dowa rang tak chuan sipai te chuan an na chuat chu an han hai nga la reilawa an thian te kut chu an hai chuak nga la alan dana tang rengot po chuan an thian te panhi chu chantla kan to lawani ti a chiang veu mai hemizan hian sipai te chu waw kama chuan an duty trap to maya colonel pa hne na chuan Barclay chuan an zinga alotel ve dan chu tipal thil thu mai ani thu le ani chu sipai ni lovin klak ani thu te chu an hrila colonel pa chuan thu hre tu poimo takani thu lo hrilin hetiang thil reng a hian sipai pon lampang mi civilian mi pakhat tal an tel ve atul thu te chu lo hril fi a sipai chok ni lo civil mi in thil thleng chu an hriat ve nge angai thu te chu an hril tel boka sergeant chakri la chuan hetiang mission poimo lutuka tel tur hian kumtam takan nga ngai la ya tipal thil thu mai maya Barclay alo tel ve ta mai chu a hriat thiam lo thu chu alo soi ve nanga Barclay le Austin ate an lati ti dun lai chuan tui pui lama tang chuan ring tak mai hi arun chuaka sipai te po chu manmo taka tlan khomin che mai thei tur chuan anin ring nga la Barclay po chuan thil engkim mai chu a camera chuan alo record nga la chuta tui pui mi hring homo kwa te chu ron langin a voi khat na tan mi hring te nen chuan in biak na chu an nei ta ni chung tui pui mi hring homo kwa thil soi te chu translation sonic pulse mang chuan chung an thil soi chu an lo hre thiam ve a homo akwa tui pui mi hring te chuan mi hring te thil soi chu an lo hre thiam ve boka tui pui mi hring ai owa ron ding chuak chuan an nam pui mi hring te nan tha thu chu a ron soi chuaka Austin po chuan a sipai te pahni an ti hlum thu chu an hril ve ngal boka Austin chuan tin na tuma ron pung khom an ni lo thu le khomwala cheng te le tuya cheng te chu thlamuang taka an chen ho thei thu han soin in remna nei puya chuan an soma ma se an ni lampang chuan an lo pom hok lo maya tui pui mi hring chuan mi hring te zong kan beduni ti chuan a ron soi ni in alanga athil soi zia chu a let fu tok lo nge an hre thiam chi lova chuta tui pui mi hring homo kwa tam jok chu khomola ma chuan an run in lara mun tlem te mi hring te chau ni lo ram pakhat mai po ni lovin khovel pum puya mi hring te chu be kan du ni chuti anga tam tham tak mai an run in lar ta khup khupa chuan sipai ho tan po chuan azam ve du khop chuan rin oma ma se in thuk ramin remna le monna an du tho chu an la soi ve fana tui pui mi hring homo kwa ho po chuan an thil soi chu lo pomin in remna chu an pom tlang thei don ta ani mela Austin chuan a thil soi nu hnung ber kha an soi non le tura han ti in homo kwa chuan khovel pum puya mi hring te kan bedon ani ti chuan a ron changa chuta an phone chuan alam chu aron rita chu maya khovel pum pui maya chuan homo kwa tui pui mi hring te chu ron in larin chanchin tharlama te chuan an puang chuai maya ren dan chi hrang le ngai dan chi hrang te chu tamin ram hruai tu te po chu an lu hei le maya media lampang chuan thil khleng mek chu H2O diplomacy ti chuan a hming chuan lo vua how tu lampang chuan tui kong lian tak mai chu Imperial House a chuan siam lutin leia mi hring te le homa kwa tui mi hring te chuan in biak na an nei don ani Barclay chuan barbara kianga chuan
kirbi chu ala ompui ri ngai deuh thu le a hna wanga ala chhuah le ngai thu chu han hrilin alo en kolna tan pound sang thum a kauna chuan a thun sak boka Imperial House a chuan ramhruai tu lian tak tak te chu an rot pung khoma heng mi rang kal khom zinga hian keiti chu Commander in Chief atan chuan rut ni in mo phurna sang tak le hau tak zet mai chu a chel don ani in biak na tur hmun hi tuipui lampang MIHRINGTE chuan ron thlangin security lampang po an ulukin camera te chu mun tin maya chuan an kam kuala reporter te la chuan thil hriat chak chuan an loin rol ve reng boka thil engkim mai chu live broadcast turani wang chuan Barclay hi achungten an lo mu ve nge dona hetiang mission poimo lutuka atel ti hi an hriat chuan mak chu an ti don hle ni ti chu ama nge po chuan a hria a heti la hian Roger chu an omkhom na hmuna chuan rong kalin a aya Barclay ya alo thu ni ti aron mu chuan a thin rim hle maya ma se chulai hmuna duty te chuan Roger chu pon lama chuan an hruai chuaka keiti chuan an mi biak tur te omna hmun tur chu tuida khat tur chuan han ti in engineer te po chuan rang tak chuan chulai hmuna chuan tui chu an ron da lut nga la har sana te nau te chu an nei do ma se reilawa anin pe fela tuipui MIHRING homo kwa pali le thil nung dang pahni te chuan chulai hmun chu an ron pan nga la MIHRING hau chuan tuipui thil nung hau chu makti tak chuan an lo en trap maya chutia le lam anin pe ta ka chuan in biak na chu an nei chhotan don ta ni MIHRING lama tang chuan Ambassador Jonathan chuan thu chu ron soin homo akua IO2 soltin ti chuan makdeu main English le Russia trong chu nal zet mai hian alo mang thaya Jonathan chuan in rem na le mon na an du zia entir nan snowplane chikhat hi an peya sol po chuan MIHRINGTE ta na thil pek tura rong ken chu han pe ve ngalin ma se lom na tur a hau lo MIHRINGTE pollution siam na sal tu ko wanga thita an tuite chu aron da chuaka abik takin oil poisoning wanga an thi thu chu an soi chuaka MIHRINGTE thil ti thalo taka wanga an tor thin thu te chu han soin a mela chuan thinrim na chu alang theya Ambassador pa bok chu ron ding chuak le in biak na chu nei pui chuan tum leya ma se tuipui MIHRING lampang ho chuan ama chu biak an tum ta haup lo nang chu kan hrelo chia ani so kan beduni ti in Barclay chu arong kok ta wa maya keiti chuan tunge ni ti chuan midang te chu alo zot ngal thuaya midang te chuan thurhetu pakhatani thu chu an lo hril fi a tui noi MIHRING soltina atlan chan po Barclay hian species dang te laka po za nge nalan tirin khati homo akwa ruang pakhatang khai kha Christian taka za nalan tirlai kha an lo mureng maya khami wang khan ani hi midik takani ti chu an hre thayani Barclay mai pialama chulai hmuna midang omte po chuan makanti in soitur mai po chu an hrelawa hei in biak na a Commander in Chief keti ngei po chuan thil omdan chu hrethiam lovin uluk tak chuan Barclay history te chu azir chianga diploma te mo sipai history thatak nei ani lova Clark satlia ve mai ani ti te chu a hre ve le zela mai chana ngei chuan keiti chuan Barclay chu komin engwangin nge homo kwa lalnu khana thlan che ti chuan a zota homo kwa tenen in mu to na an nei to hrim em ti te chuan a zota ma se Barclay chuan ala mu ngai lo thu le engwanga ama chu thlang nge ni ti a hriat bik lo thu te chu alo hril ve a heti lai hian sipai hau chuan anu pui hlui le a fanu te chu zot na zot turin an omna tang chuan an lo va hroi chuaka an phakang tok chun sipai hau chuan Barclay school record te email thalak le account lui te chu lo en kol sakin homo kwa tenen inzom na an nei le nei lo chu chik tak chuan an lo chui chianga ma se an rin le an be se chana chu engma an hmulawa media rang a chuan Barclay yan MIHRINGTE ai o tur thu chu an puang chuai maya ama chu mu tumin media rang chuan an ve reng boka thunai tu lampang chuan Barclay chu an ring zo chi lova an mani thuwa lakal tlang pui chu an la tum do fana Ambassador Jonathan a chuan keti chu bia in tui nuai lalnu soltin he na chuan Barclay chu an thlan theilo thu hril tur chu na tia tui nuai lalnu solti mu na chuan Barclay po chu atel ve le a Barclay nge po chuan soltin he na chuan ngai tu thale tu le ama chu mispisial ani lo thu te chu an hril le a ma se solti chuan ngai tu non le atum lo thu le ama chu MIHRINGTE ai o a bia ka du thu a soi non le a Barclay chu MIHRINGTE ai o Ambassador ta na
an thlang thei lawani chuan tui le leia cheng MIHRINGTE biak tumna chu a thei to lo tur thu a soinon leya chulai hmuna tanga an chu hnu chuan sipai ho chuan Barclay chur man betin keitibula chuan an ron ruaya Barclay chuan an ti hlum mai don moti in alo hlau hle maya ma se keiti chuan ti hluma tum lo thu le tho dun puya du mai thu chu alo hrila keiti chuan thataka tho pui theni chuan nun nuam takan pek thei thu te chu an hril tel boka keiti umna motor atanga chuk lai chu Unit General Dominic chuan athla chu lo lak sakin adar le chi maya heta tang phei hi chuan security chu an uluk zual hle maya min an chim boilo nan le an him jok nan ti in thunei tulam pang chuan Barclay ya anu pui hlui barbarai le an fanu kirby te chu hotel pakhata hian da in an veng uluk hle maya scientist te chuan in biak na an nei la ya an video te kha uluk tak chuan lo en non le in an chevel le an hoi hervel te chu chik tak chuan an lo zir chianga homo ko lalnu solti khan ol sam takin MIHRINGTE trong kha a hrethiam ngal tlat maya a hrethiam mai po ni lovin a trong ngal thei tlat maya MIHRINGTE a in thiam na le fin na lama an sang hle ni ti chu an hrethiama le pakhata hian homo ko tui pahni te kha an lo zir chiang me ka heti la hian barbarai le an fanu kirby te po chuan Barclay na to dik tak chu an lo hreve towa barbarai phei chu alom lo hle maya ma se kirby thung chuan apa MIHRINGTE ai o ambassador a han ni mai tur chu alom rupian maya scientist pakhat chuan lab test an nei la hian sample pakhat chu lo akru in keita hne na hian alo hla na officer Keithian scientist pa hne na hian citizenship a pek tur thu lo hrila ma se nu lo tel ve lo wang chuan scientist pa chu athinarim hle a officer Keaton inawa thlen chuan anu pui maria chuan lim tak chun lo muaka ama lo ngak mek tu ai in lek pani te lampang chu apan phei ngala keita chuan a thin te chu sample chu a han pe a officer pakhat jok hi Barclay thla lo lak sak tu Dominic kha alo niya a thla lo lak sak la kha social media lama chuan a leak out chim maya media te la chuan Barclay te chung kwa chu chatui bera chuan an nei chun zoma headline tin maya chuan an chung kwa chu an lang chuai to maya ne kirby la chuan nom chu alo ti em maya heti la hian keiti chuan Barclay thla lo lak sak tu chu General Dominic ani ti chu alo hret chuaka hemi wang hian anin mu khom na tur muna po chuan kal chu arem ti ve to lova homo ko te ne na anin biak na ni tur chu ron thlengin Barclay ne na chuan am plan anga kal tur le a script share tur chuan an tia Barclay chu homo ko te ma chuan MIHRINGTE ai o chuan arun ding chuaka sol chuan tui no khat wala tur chuan midang te chuan tia man mo takin MIHRING ho chuan tui chu an wala a ma se ama in tur ni lovin Barclay chu in tur chuan atia an tui walak chu tui thiang hlim lo le in tlak lo ani wang chuan Barclay chuan ai in thei lova ani na taka chuan sol thian Barclay hi in tak turin aduani lova MIHRINGTE tui puyan ti bol hlo zia hi hreve se duani ti turan tiang chuan Barclay chuan a script chu an share trana ma se sol ti chuan top tura han ti in chung thil ta chu ama ngai tuna tanga ron chuk ani lo thu le angai dan dik tak soi tur chuan alo ti thunga keiti chuan an plan anga kal chun zom zel tur chuan alo ti ya ma se Barclay chuan abenga thil wa chu han la thla in ama ngai dan dik tak chu aron puang chuak tran ta ni Barclay chuan MIHRINGTE na sataka khovel an ti chiat thu le an ti bol hlo dan te chu aron puang chuaka MIHRINGTE ni na dik tak aron puan ta ka chuan sol te po chu an khidau suka tran big nei lova thu dik taka soi hi soltin MIHRINGTE ai o tura arwat chan po kha ani renga heti lai hian scientist te po chuan homo kwa tui pahni kha an thei top chuan an lo la zir chiang ve renga Barclay po chuan a hun tam jok chu a chung te bula chuan a mang ve thina MIHRINGTE chuan ko vela cheng te le tuya cheng ten environment thiang hlim jok an nei theina turin long term plan kumsang ni somruk panga te chu aron soi langa ma se sol te chuan kumsum le dang local le tur chu an nga thei lo thu le tuna po har sat na an to mek to thu te chu aron soi chuaka tuna mala ngal tura andu thu chu aron soya Barclay po chuan funding te pungin arang lama man lak ngal tur thu chu aron soya sol te po chuan Barclay thil soi chu alo pom saka ma se midang te chuan Barclay thil soi ang chuan man la du tak tak ang em ti chu hriat ani lova
chuta tuipui lampanga cheng te thinrim na chu ron puak ke in kumza tam tak chung tuipui an lo ti bolhlo to na te chu khomol lama chuan an ron the chuak tak takale bolhlo chi rang chu asur hian asur hiu mai ani ke ti chuan solte the na chuan ti top tur chuan an tia solte chuan bolhlo an thian fai me ni ti chuan alo changa Barclay nu puite po chu konglaka chun tangin harsan alien tak chun to ka thil lian le rit tak tak te chu vana tang chun ron tla in an driver pa po chuan an mani chan na lama chuan anun na chu achan nge a Titanic long lian tui hnuaya kum tam tak pil to po chu khomwala chuan aron in hung chuak ru mai ani tuipuya cheng thil nung te chuan khomwala cheng MIHRINGTE ai chuan thil chu an lo ti theiani ti chu an rethar non on mai ani chu tiang thil RAPTHLAK taka thlen to lo nan chuan MIHRING lampang chuan inrem na chu nei puya chuan an som non leya solte po chuan alo rem tia ma se thil pathum khir tak mai a phut let ve thunga apakhat na chuan MIHRINGTEn pollution zong an ti top turani ti ania apani na chuan MIHRINGTEn tuipuya engma an ti to turani lo ti ania omzia chu sanghamante longa jin veiwa tele tuipuya veiwa hrim chu MIHRINGTE tan khap ani ti na ni he thilan soile chia chu MIHRING lampang chu an rita hak maya tuipui lama chengten MIHRINGTE omdan tur an du in an soi sak theilawang ti chuan an thin chu arim ve hle maya chutian phun luai ta ka chuan solti thil soi po chu an ngai sak lova chuta makdau main solti o chu meche o ni to lovin olian le thum tak mai mi pa o ti hriat tak hian aron trong chuaka atok viawani aron tia a o mai pi lama a pian te po chu aron danglam ngala phun mur ho po chu an re ngal duak maya chuta Barclay chuan MIHRINGTE ai oa ngai dama dil thu chu han hrilin Barclayan ngai dam te ron dile ta ka chuan solti po chu a pian phung pa ngai a chuan ron let to in an thil demand pathum na chu ron soilangin anin mu khom le na tur chu khomwala ni to lovin an chen na tuipui chunga ni tur thu chu aron soya anin mu khom na tur mun chu Atlantic Roman Transanti mai tui chung thuk tak tui hnuai long poina a thlen phak lo na hmun ani ya ke ti chuan lo phatur chuan Barclay chuan tia ma se athil soi chungai sak du lovin solte ti ang chu an pom thu alo soi thunga Barclay chu MIHRINGTE ai oi in Atlantic tuipui thuk taka chuan akal tak takangem le MIHRINGTE le homokua te in biak na masa kha a hlo chama wangin tuipui MIHRING homokua te lampang khan tuipui lama in mu khom kha an rot vetlat maya anin biak na tur hmun la kha kovela tuipui thuk lai ber MIHRINGTE phei chuan voi khat po kan la juk thlen phak lo na hmun ani ya ma se homokua lampang chuan an ambassador tur te chu tlong tak le him taka an lo thlen theina tura an pui tur thu chu an hrila Barclay po chu tui thiamani lo mai pialama tuipui thuk taka chetla turan ni wangin professional diver te chuan tui chunga che dan te chu an thiam ang chuan an lo zir tira an zinga hian India chul chuak ravia po chu atel ve dona khomwala cheng MIHRING zong te ai o in tuipui MIHRINGTE chu an zuk bedona ni ya an mo phurna tur chu sangin an mabak chu a kau ve hle ni in lama chuan Barclay nu pui hlui barbarai chuan kal lo tur chuan Barclay chu alo la thlema tuipui thuk taka akalani chuan alo le lerin to lo thu te chu alo hrila he tiang deuh che hian an fanu po chuan apa Barclay chu tuipui thuk taka kalani chuan an tan alo le thei to ngain aring lova thinrim tak chuan arum lama chuan alut tawa Barclay chuan alo le ngei tur thu chu han tiamin barbarai hena chuan an fanu chu duat taka lo engkol tura han hrilin in ngai tak chuan anin kwa duna heti la hian kirbi po chu rong kalin apa chu arong kwa ve boka him tak chuan anin mangtha fel thei ta ni tuipui thuk taka angkal ni tur chu run thlengin helicopter hian long lian hi an lo pan me ka ambassador zinga pakhatte ta hian Wooden Globe hi ron lek chukin chu thil chu homakua te a present turani thu chu a thian te chu hrila reilawa angkal na tur hmun po chu thlengin chulai hmuna chuan longlian tak hi an lo om treu maya an zinga hian Colonel Austin po kha atel ve dona mi paruk lai mai chu khovel ai o tur chuan an che chuak thladona ni an chu na tur ambik taka siam pot hi an lo hung chuaka ambassador tur ho po chu an zam ve hle maya tuipui thuk tak maya MIHRINGTEn hetiang thil hi an voi khat ti na ani dona wang chuan an zam ve dewani pon lama tang chuan nget taka khar na nan nia ke ti chuan order han pe in
tuipui thuk lama chuan an chuan na pot chu an thlak thla a an chuan na pot chu ring het tak chuan an khai boka experience la nei ngai lo ti taka an nervous tlang hle maya te ta phei chuan an chuan na chunga chuan tuiron lut ta ni te chun ria a tuini lovin an thlan tla ni thu chu Barclay chuan alo hril fe a tuipui mong lampana hetianga engma chen an chuan hnu phei chuan an chuan na te chu aron rile tuar thina chung thil te hlei chuan ati hlavin ati phuzok zok mai ani heti la hian keti po chu meeting poimo tak nei turin London lama chuan a le nga la conference hall lawa thlen chuan meeting poimo tak mai chu an lo tran tuwa thil poimo tak chu an lo rel me ka keti chuan an thil soi lai mek te chu da tha in MIHRINGTE ta na fe chuak mek mi paruk te chu an ngai poimo ma sa jok turani ti in arun soya an zinga pakhat heria chuan an meeting poimo tak mai an nei mek lai chu nei zo phota that thu chu alo soi ve thunga hetia anin hnial do bab lai hian US military officer pakhat chu ron tong chuakin tuipui MIHRINGTE be na tur an ral thuam te po an nei ang chu an pe fel to thu chu arun soi chuaka keti chu ron enroll vatin engwangin nge ral thuam te angayanga tuna hian MIHRINGTE ayo in mi parukan thang mek thule INDONA chu athlenarin lo thu chu alo soi ve thunga UK Army officer hanai chuan thu chu ron soi ve le in tuipui MIHRINGTE chuan MIHRINGTE chu an chei boi mai thule MIHRINGTE do tura hona nga zo theinan in biak na chu angkal pui mai ani thu ron soi in do tura anin rina ngai thu chu aron soi ve a keti chuan ama lo midang te zong chuan INDONA lampang rangot mai an soi mai chu riat thiam har sa ti thu chu aron soi langa midang zong chuan in rem na lampang zong lovin indo theina tur kong an dap mek zok ni chuan alang tlat maya an bo ruak po chu arit ru hle ani heti la hian mi paruk pota chung mek takha arun lang vele in Barclay ti lo zong chuan an dam chu an in ring to lova an du thu samram te chu lo soin an lo ti tlanga keti thian pa Christopher po chuan a thian nu keti chu lo hnen ve in thileng kim mai chu akal tlonarin thu te chu alo hril ve a keti chuan in biak na thata kan be se la in a meeting pui te chuan INDONA ringot mai an soi thu te chu alo hril ve a tui hnuai thuk tak lampana kal mek ambassador te chuan na pot chu thok le khata aron ding ta thut maya khomol ne na anin biak po na po chu top ji ngalin an om na pot chu aron hing chiam maya khomol lama lo duty an thian te chuan thil dik lo engamoni tak chu athleng ni chuan an hria a an khaina hrui te chu a chatta ni te chuan an ringa chak tak mi chuan an chuan na pot chu atla thla a an om na chung light la chu aron thim zui bok nen lau na chuan aron man zui le nga la heti la hian pon lampang atang chuan an chuan na pot chu an ron hong tamaya makdeu main chulai hmuna chuan tui pakhat ma hi alo om lova oma kwa te chuan an om na tur hmun chu MIHRINGTE ta na om theina turin an lo siam hi alo nia tui hnui lampang ambassador solte chuan MIHRINGTE chu lo lomin alo welcome a solte chuan an helmet te po an phel thei tur thu chu a han rila ma se an thil hmu chu an ringam lo nge tu ma chuan an helmet chu an phel ngam lova solte chu Barclay bula chu rong kal na in karing che a nang poin min ringam ani lo mi ti chuan a helmet chu a phel saka te tati lo zong midang te chuan an helmet chu an phel ve hloma keti le pol te po chuan ambassador mi paruk te chu an ngai tu hle maya Christopher chuan keti chu cholha dam ri tur chu na tia ma se keti chuan an ambassador te chan chin remi lova cholha dam chu a thei lo thu chu na lo changa an che vela chuan sanga te chuan rong kala Barclay le thin te chuan makti tak chuan chung thil te chuan ena hetian zawaya angkal tlange motila hian sotile Barclay te chu an pati che hian an lo om du na heta hian Barclay chuan ingwanga ama chu thlange ni ti chu solte chu zot leya solte chuan ani chu athin lunga thiang hlim thu chu alo hrila athin lunga hriat thei thu chu han hrilin akut chu a han von saka Barclay po chuan ataksa chu khoi han dilin an pian phunga danglam na tam tak umma se anin kara chuan mangai na chu aron piang chuaka hetian nai taka an lo om dun la hian an thian te po chuan ron fin vele to in tui hnoi MIHRING tam tak na hmuna hian an va chuang chuaka solte chuan chulai hmun chu tui hnoi MIHRINGTE chen na ani thu chu a han soya te ta chu rong kal na in a uden globe kha arong keng ka nga homo kwa te ta na a thil pe ka ni thu chu aron soi langa heti la hian keti po chu an in lama chuan Christopher ane chuan an lo let le towa anaute hne na chuan thu thara om lo chu a han zota
anau te chuan signal an la hmu lo thu chu an lo hrila ke ti chu beidong ti hriat tak hian tukver zona hian adinga ataksa chuan pon lampang atanga laser silaya ron tin na hi arun oma van nei thlak deuh main an ka ma chuan Christopher chuan ke ti chu alo bo thlumana tu te ne mani chuan ke ti chu tha an tumani ti chu a chiang reng maya van dui thlak deuh main ama nun chan tu Christopher chu aboral thunga heti lai tho hian tui hnui lama po chuan boina lian tak mai chu alo chuak ve chi buka te ta chuan a thil ken chu soltin he na chuan a han pe ya ma sem bakle chuan chu thil chu gift ni lovin bomani ti chu a hret thiam nga la solti kuta tang chuan chu thil chu beng thla in a puak zui nga la mihring te theina tura barrier an siam po chu thil chuan ti chenga lin tui tam tak chu arun lut nga la kha hun reilo te chung khan solti chuan barkley chu lo vonin chunglama chuan chak tak mai chuan alo tlan chiat puya akal pui midang panga te chuan tui hnuai thuk taka chuan an nun na chu an chan ta ni khomo lama po ke ti chu miswal tu ti hriat lo chuan tha tum chuan alaka chun zom zela puliso ne na chuan beato thu chu han hrilin puliso po chu rang tak chuan an run thlenga din hun hlom taka to ke ti chu an run chan chuaka control room lama agency duty te po chuan tui hnuai thuk taka thilpuak chu lo hria in MIHRINGTE nan tir an ambassador paruk te chu an thivek ang ti chu an ring thiam nga la te takha ani na taka chuan in betura kalni lovin INDONA le boina chok chuak tura an lo tir hi alo ni ya thil tam taka chuan MIHRINGTE hian remna le mona zong lovin boina punlun zong hian ma hi an lo la fo thina chu thil chu khovel MIHRINGTE politics je ani police te po chuan ke ti tha tum tu sniper chu an lo da trafel towa tui hnuai lama thil thleng po chu ke ti chu hriat tir ngal ni in an ambassador paruk te po an thivek niya an hriat thu chu an hril tel boka chu thu chuan khovel pum pui mai chu minute reilo te chung chuan adeng chuak nga la barbarai te nu fa po chuan chanchin thar te chu lo en ve in barkley chu athingei ni anga in an lo trap na sameya heti lai tho hian video pakha chu ron viral in chuta chuan MIHRINGTE ambassador paruk te chu an lo tha vek thu le an fa te ne na ei turan pek thu chu arun puanga he video hi MIHRINGTE siam chup mani se mitam jok chuan fake ani ti hrelovin atak tak ni tura chuan nga in an thin chu alo rim hle maya atak tak rama chuan solti chuan barkley chu lo chan himin tuipui thuk takatang chuan alo chua chho puya barkley hroi tur chuan helicopter hi kal ngalin solti chu an mantel buka barkley chuan athiam ang tok chuan midang te hriat tur chuan tui hnuai lama thil thleng chu an soifi a teta chu ambassador ni lovin tu tenemo boina zong tur hrim hrima an tirani thule bompok na satak po kha ama ti poni thu chu arun soifi a fake video viral na satak po chu lo en ve in chu thil chu solti ti ani thailo thule solti chuan ama chu achan him jok thu te chu a hril fi a he thil thlenga hian secret organization lian tak chu an enroll rin thu chu barkley hian a soitel boka ke ti chuan ama tha tum tu chu Nicola ni thu te chu alo hre ve zela MIHRINGTE tan thei to pa chu la ya achunga thil thalo tak mai a thleng ta mai chu hriat thiam harsa chu ati ve hle maya thilan chui zel na tanga alan danin tui hnuaya bom ti puak tu te ta le ke ti tha tum tu Nicola te hi pol pakhat oil company lian tak mai ki ta hnuaya thokan ni ti chu an hret chuaka ki ta hian tuipui MIHRINGTE chu huwa in an zawaya ti hlum vek chu aduwa mase ki ta po hi du lo tu an lo om ve tho ni turani ama chi a ina om lai hian assassin pakhat chu rong kalin arong kapluma a in pon lama chuan H2O ti hi rong hian a rong kapa solti chu bom pakhata hian kungin helicopter hian an ron phura barkley chuan solti chu engwanga manrimut nge ni ti chu a hre thiam lo hle maya soltin dana container chu truck pakhata hian an hlanga truck driver zinga pakhat chu barkley mel hriat hi alo ni ya barkley chuan khoya nge container chu anda don ti chu na zota chu driver chuan a hriat bit chi lo thule ma se homo kwan mat chu experiment ne na ta na manan tum ni a hriat thu chu alo hrila barkley chuan ambassador ani na chuan chabi chu dila a then pa po chuan lo ingam lovin barkley chu peya soltin phurna trucka chun lutin truck chu khal mai chuan tuma ma se police pakhat chuan khal lo tur le a khal lui ni chuan a ka tur thu chu alo hrila ma se barkley chuan media tam tak ma a aka ngamarin lo thu chu alo hrila asoyang tak tak chuan
chu nu chuan aka ngam ta bik lova Berkeley chuan container chu motor tang chuan tuya chuan ti thla in ama po chu tuya chuan zuang lut nga la police ho chuan Berkeley chu an han zong viawa ma se hmu tur alo to lo solti khan hlataka Berkeley chu alo ruai dei towa keti po chuan solti le Berkeley te bo thu chu alo reve boka heti lai hian tuinui pipeline lama hian homa kwa ho chu in beturin an rong kal le meka emergency takin in biak na po chu an nei ngal chuk maya homa kwa lama tang chuan tai tin ti chuan ambassador na chu aron thoka MIHRINGTE chu an chen na hmuna rong kalin boman ti puwa wang chuan a thin rim hle maya homa kwa palai solti chu dama lo le lo ani vai chuan MIHRINGTE ne na INDONA chu pupel thei ani lo tur thu chu a soitel boka solti le Berkeley te po chu vaw kam pakhata hian an lo du na an nun na hial an lo in chan ton to wang chuan thinlung lama po chuan an lo in po dun to hle maya in mu khom na lama po chuan tuipui lampang ambassador chuan MIHRINGTE chu lawaw chun zomin MIHRING species te chu kovela tanga ti mang veka chuan avaw boka chu thil chuan chulai hmuna MIHRINGTE chu ati hlau thong hle maya solti po chu peklet nge chuan duwa ma se khoya nge ti chu tuna ri chuan an rebok si lova chu thil chuan an mang an na chu a bel cha hle ni Berkeley le solti te chu factory hlui pakhata hian an biru duna Berkeley chuan engwanga tuya khan kis nge ni ti chu an zota solti chuan a kis lo thu le tui chunga a thok thei lo wanga oxygen a pek mai thu chu alo hril fi a homo kwa te angin gila nei ve lo thu te an mani anga gil nei chu ni se an pahnia an omdun thei tur thu te chu hrila chuta an pahni chuan han inform dun le in tun trum chu oxygen in pe ni lovin mangai na wangai info pania Berkeley chuan an omna lai hmun chu chua san wata keti biak wat chu aril ruwa chuan a oma keti chau chu an mani pui thei tu tur ni chuan an hria a an pahni chuan tlangwal phone pakhat hi chu sakin chumi mang chuan barbarai chuan phone a vimkhur taka motor rang keng tur le leyan lo nga tur thu chu hrila ma se sipei lampang te chuan barbarai te nu fa chu an ven tlata wang le an phone eng kim mai chu an lo ngei thlak ve vek wangin Berkeley te thil soi po chu an lo hre ve veka keti po chu rang taka hriat tir ngal ni in solti le Berkeley te man tur chuan thu chua chu ape ngala UK military lampang te po chu hriat tir ngal an nia keti chuan chu misona chuan loin nuk dok ri tur chuan atia ma se sipei lampang chuan in nu do chu an lo tum hau lo maya keti po hian thu thar chu hriat bel ve zelin tuya bompuak tele fake video te kha UK sipai general thilti vekani ti chu a hre chuwa ka he sipai general pa hian solti chu ral thuam hlom taka an siam thei chu a ring tlat maya Berkeley le solti te po chuan lei chu an ron thleng towa barbarai lo da kar po chu awa mu thei towa thileng kim mai chu akal tluang vek done mo ti la in sipai ho thang kama chuan an ok ta chi zoka le lama tang chuan US sipai te le UK sipai te chuan an dang bet tatlat maya Berkeley chuan solti chu tlan chi a tuya zuang thlatur chuan atia ma se sipai ho chuan ka chun lo tuma solti chu ringlu tuk mai hian an awa chu thil chuan an bengdar chu ati khokrum rum maya an silai te chu thlavin chu hun chu rem changa chun la in solti chu tuya chuan zuang thla in apil bo zui ta ni tuipui atang hian homo kwa tam tak mai hi an ron chuang chua ka si sel to torot ni om tak hi han hamin ui tam tak chu tuipui lama chuan an ron tlan khoma chung ui te chu homa kwa hau chuan an lo mana MIHRINGTE le homa kwa te biak na chu nei chun zum le ni in heta hian MIHRINGTE chuan an ui te chu homa kwa hau chuan an ei thei lawang ti chuan an han soya MIHRINGTE poin sanga in eya sanga te chu an chung ko ziangami pakhatan ni thurun soyin in hnial na borok sang tak mai chu a chuak zui le a kiti po chuan homa kwa hau chuan thil lian tak eng thilimuni chu ti ngai an tum ni chuna hria a heti lai hian keti chuan a bialpa boral ta Christopher kha an chevela chuan a mutareng maya thil chu dik don lo nia hria in psychiatrist chu rona psychiatrist chuan aril ru chu a fim tok lo wangin an ha tho mek unit atang chuan innuk dok mei tur chu na tia ma se keti chuan innuk dok thayani lo thule damdoi chaw mei tur chu na tia tianga anin nor fe nu chuan doctor pa po chuan damdoi chu a chaw hrama keti po chu an unit lama chuan le to in a hna chu a thok tran le towa mi puite chu tuipui lama kal lo tur le tuipui nei lutuka om lo tur chuan thuan lo pe a
heti la hian doctor le scientist te chuan Berkeley chu tui chen na hian an lo en dik me ka tui thuk taka tanga dam taka aron chuak mai kha makanti in ataksa chuan thil dang lambik a omlo hi uluk tak hian an lo zir chiang hi alo ni ya Berkeley chu uluk taka ve na hnuaya hotel pakhata hian da ni ya ponlama chua an phal sak lawa a eile in tur te po chu pek thlap ni in tura tel le tel lo te chu a check thlap thina tuya lo chuan num ti na tak tak po chu Berkeley chuan anei lawa a hun tam zok chu in bol na tan chuan a mang fo thina keti le pol te po chuan ma chuan lo la ve zela an zinga pakhat belowan ti chuan arctic le antarctic vor te chu an tuiral mek thu chu arun soya glacier te chu tuipuya an tuiral mek thu le pakhat phei chu a tuiral vek to thu le chung te chu homakwa wanga thil thlenga ni rin thu chu arun soya glacier zong te an tuiral vek ani chuan tuichim china sanga nga chu chuan MIHRINGTE tan harsan lian taka thlen dona ni ti chu an chiang tlang ani keiti chuan homakwa te laka chuan MIHRINGTE chu an tlom mek ni chuan a hri a in biak na chu han nei chole in homakwa te he na chuan engwanga ice glacier chu ti tuichim mai nge an ni ti chu MIHRINGTE chuan an zota homakwa te lampang ve thung chuan MIHRINGTE ngei poin an ti tuiral mek thu le an ni chuan a chak zoka an ti tuiral mai thu chu an lo hril ve thunga kumnga chunga MIHRINGTE tuipui bolhlo an thian fai vek ani lo chuan glacier zong chu ti tuiral veka MIHRINGTE kovel chu ti topan tum thu chu a soi ta mi maya Berkeley le chung ta chu uluk taka ve nan ni wang chuan an nun ram chu a chep hle maya ma se mak deuh main ama veng tu te chuan Berkeley chu zan lama chuan tuipui lama chua chu an phal sak tlat maya Berkeley la chuan a chan chui chiang lovin tuipui lama chuan akal thina solte chu avin azong roi thina chutianga zantin akal theina tur chuan US le French lamatang chuan puina alo dong thin hi alo niya omjia taka chuan ama hi anzir chiang ani deuh ber mai MIHRINGTE sonic barrier an siam awang hian Berkeley hian solte chu alo zong mu thei lo hi alo niya tumdang ang thawin Berkeley e tur chu ron thlengin ama veng tu chuan tur tel le tel lo ates na chu alo thlak thleng dei maya a e tur le a in tur te chu an device mang chuan an cheka a thavek nia hria in tlema in ti chuan ni ko hrelo chuan a omzui nga la mi tu ti por hret lo suta in thuam hi ron lutin Berkeley taksa chuan eng thilemoni hi an ron jeksona thil engma thlenglo ang mai chuan Berkeley chu amun na nga ya chuan an mutir le a amu hil satlia ni mai tura chun nga in tumdanga lo ti to dan thin ang tho chuan tuipui lama chuan avakal leya tum chu solti chu aron chuak tanol mai Prime Minister Harry hian Berkeley yan solti amu theina tan hian an sonic device te chu alo off vek mai hi alo niya solti le Berkeley te chu in ngai ti hriat tak hian anin kwa nga la Berkeley chuan khoya nge a ombo de ti chuan alo zot nga la solti chuan South Portal lama a om thu le MIHRINGTE le homakwa te kara INDONA a chua tan mek thu le a tu zok tan po a that lo tur thu te chu a han hrila thu nei tu a mel hriat te ne na kalvat tur le signal chikhat a ko ton ti chu thon chuak wat tura ti turin alo ti ya ati wat lo ni chuan engkim atlai tur thu chu alo hrila Berkeley chu keti bula chung kalin solti thil soi zong chu keti ne na chu na hrila a code signal chu thon chuak turin a ti ya ma se kiti chuan athil soi omzia chu alo hre thiam lo hle maya tuipuya an device te chu han activate in signal te chu an han thon chuaka ma se omzia chu a omtlat lo chuta tuipuya tang chuan homokwa rong te chu an ron lang chuaka sang mai po ni lovin an wei tel chu an ron lang chuaka scientist ten autopsy nei na tanga alan dan chuan virus chikatin an thokna do chu no in hemi wang hian homokwa tam tham tak me chuan an lo thi pha hi alo niya keti chuan chu virus chu thil thleng pan ni lovin MIHRINGTE thil ti ni ti chu a hre thiam nga la homokwa te chu mang theidin huna an ding ani ti chu keti chuan a hre thiama atir phata tang khan MIHRINGTE chuan homokwa te chu an pui ni lovin melma le hloma chuan an lo ngai reng ani ti po chu a hre thiam boka tuipui MIHRING ladam om chun te chuan in biak na an la du thu le chumi tan chuan Berkeley chu ambassador ta na an du thu an ron hril le a Berkeley yan solti aladamani ti mu chuan alom hle maya Berkeley chuan homokwa te chunga thil thlenga wang khan ngaidam te chu handila solti chuan anin do mek na chuan MIHRINGTE chu an chak jok thu le homokwa 90% jet te chu an boral to thu chu aron soilanga
Barclay chuan aladam chun te chu an ven himna hnuaia him taka an thei tur thu chu alo hrila mase solti chuan Barclay rotna chu alo hnola solti chuan thinrim takin an mani chunga virus the dar tu te chu an ti hlum vek tur thu chu ron soilangin chulai hmuna chuan an mani chiat na thlen tu te po chu an ve wang chuan an ngai chu a thalo hle maya solti chuan tun hi kanin mu khomna nu hun berna ani tong ti chuan angkal santa ni homo kwa te chunga virus the dar tu te chunga chuan chiat na RAPTHLAK tak chu a thleng zui nga la keti chuan doctor te hnen atang chuan Barclay chu ataksa chung lampang atanga in thlak dang lamna anei thu chu an lo hrila ven himna khirtak nuya chuan keti chuan Barclay chu tuipui lama chuan a huai chuaka tuipui a chuan Barclay chu kalin solti chu han avin solti po chu aron in lar nga la Barclay chuan homo kwa te angin gil lo nei ve to in tuipui a chuan a cheng ve thei to dona Barclay chuan court signal kha engeni zia reng reng ni ti chuan solti chu zota solti chuan MIHRINGTE le homo kwa te an chen ho theina tura duana ni thu chu alo hrila mase atlai man hreta ni ti chuan alo hrila chuti rolin Barclay le solti te zara chuan MIHRINGTE le homo kwa te chu an cheng ho le thei don ta ni na langa chuti rolin engtianga renge thlamung takin cheng ho thei takang mo keti chu ama chia chuan tuipui kama chung kalin ama hian exar la pakhat hian tui botol chu tuya hian apeya keti chuan chhar tur chuan atiya chupa chuan alo hnial do wang chuan keti chuan ka hlum chu atum tamaya homo kwa ten chen na nuam takan nei theina turin keti hian a thei top chu a chua chun zum zelani Barclay le solti te thla kal zel hi aquaman kan tiang chi kha ani thei mai ngem le